France rama intlan siak mi pakhat chuan sarkarin COVID-19 awanga lockdown lai in chunga tur ati chu thlon mai phallowin training nan hmangtangkai hle thungmeya engtin nge ahun ahmana tu nge chupa chu kan ti chuan Elisha Nokomovica kumsom thum le pahni mi restaurant na thok ani a veranda fit somni le pathum le kazawa changin me somni le paruk chuang tlanin hi kilometer somli le paruk chuang atlanti na ani chula chu darka ruklem ni somli le paria chungi na zawa hi intlan siang na pa ngaya atlandan let vel ani thung Elisha Nokomovic ahian kanwam ti ber chu tlan hi ani ati top mai he katlan na hi damdoi in damlo enkol tu te tan kahlana ni ati boga asoi zel danin veranda tlan chu tumru angai hle a challenging tak ani ati atlan atoi mawangin duangin achak theilawa kwala ngai ngun si a foi sang thum vel ka kwal ati hetia tlan chung hian a chianu in a tour chocolate leko kola taksati chaknan alo pechin ani kumsom panga mai alani a chian pala chuan motor khal thei or chawa anin hmangai hle meya azungbun pek chu abun wang meya hunrei lote emoti chungin chungkwa an lo din der meya chungzong no pa Thlipui tle kara buchep boka ezong angmai anni an ngai tuana machopan nga si an tumru na chuan an du na chu harsa hle ma se athen ve zel meya chuan khwalzin kong chu harsa ti an sha tlang sa takalon tum angmai anni amma ero chu anin hmangai na chuan ati chaka khovel thlir na chuan an theilawang ti thin ma se hmangai na nen chuan an thei zel mei boxi changchiatin an zui chawa note dang nei le mai turin anin buat saya pa berla na tho na lama atwa na chu si kongka chuan ei tu amang mai hian poisa pek chhuana tur atam twal ton mai boxi chum jing le thile kara ang mai hian an ve chu zin mup chang ma se adot lea lo thleng tur limna le muan na chu do thei takin beidong lovin an thira an muthiam ani kumsom red le pathum an lo tlin me chuan an pa chu motor khal thei tong alo ni ta azungbun churin takin alabun renga an pa chuan a thinlung chabi chu ala kol sak renga hunrei lote emoti chungin hmangaihna chuan alo shwai zela an thazarte phar chungin an thlok zel ani khovel thlir na chuan an theilawang tima se hmangaihna chuan an theiang ati ani he chanchin hi la phwa tu chu Mark Allen Springer ani a Tanya in September sangkhat sakwa somkwa le pahnia asa a Billboard Hot Country Singles and Tracks chart a pahni na hial a thleng thei ani Mark Allen Springer hian an chung ko chanchin harsana tam takara mangai taka an chan ho na be chana a pho ani a Tanya po hian ata nei ve hle a music video a hian anu le apa le afa te an tel ve nge ani a music video hin endu ani chuan a hnuai link a hian na ani ni khatchu kapi le khathon zia kumsang khatsakwa somni le pathum ami kapu ina code iptea thatchu ka mu chhuak no meya tum khat min mu to ti ka she chhuaka chumi tum chuan hiti hian min shila taite ila she thiam lo mai thaya ma se hunrei to taka khan ipi pa hian min ngai na vak lawa ma se ipi hi ka hmangai si a tumdan puidek mai kan neya kanin hmangai ve box si a tlan bodun kan tumta alom kan han swang to a kan tlan bo wanga khoi khwai mo bera kan kaldun anga kanin nei ve top mai don nya tin rahman na kan siama field bulletin book noya chuan in mu ila chuta tang chuan kan kaldon nya tin kanin thaliam ta a kan kalhun turni alo thlen chuan ka thleng masa a ma se chu thingkunga chuan lekha hi alawin kilbet wa meya heti hiana inziak ani ki ai ni lo thleng masa ani chuan beidong mai lovin min lo nga kangche kati turte ka han ti zawat futanga kareidan turla ka shasi lo kati beidong top lawang cha du lai kanin ton le ma lo zong ka hmangai reng angche atopa love me hmangai reng tu che keimah tin kapu nen chuan biakin kong kabula kan thua kapi boral maluk darkara chuan chu thu chu ka chiara anuwa kapi bula kapu thu chu ka wa hmua kumsom panga kani ve chungin kapu tap ka hmu ve voi khatna ani hial ome kapu chuan heti hian kapi bula chuan asoya ke ai ni lo thleng masa ani chuan
beidong mai lavin min lo nga kang che ka ti turte ka han ti zo wat watanga ka reidan turla ka si lo ka ti beidong top lawang che du lai kanin ton le ma lo zong ka Hmangaih reng ang che atopa love me Hmangaih reng tu che keimah ti in love me ti hla hi skip ewing le Max T Burns te phwa ani a ala sa tu hi Collin Raye ani October sang khazakwa somkwa le pakhat khan ti chwa chan ani a US Billboard Hot Country Singles and Checks charta number 1 ani bok ani deilale Martha Hector chuan harsan na tam tak an paltlanga anrin omna le Hmangaih na nget tak awang chuan skip ewing a hian hla lo phwa chuak ta ani api le pu te an ni tin heiba ka hian skip a chuan kumsang khazakwa somria le pariata abial nuin lekha athon to pa hian aping ziak lowin engtin emoni aziaka keini po intun lai chuan love kan tia kanin ko na emote kan ziak shinang deuh hian engemo inzom na riau hi a om thin ani